Nitin Isua nen tih ngaithlatu zawng zawng te ni thar chibai Lal Isua hmingin kan buk leh vek a che u. Tuk ina kan ngaihthlak tur chu Isua thihna hi sual hneh nan kan hmang thiam em tih a ni ang. Kan hriat theuh angin Good Friday kan hmang zo chiah a, kum 2000 liam tawh a Lal Isua thih dan leh a kaihhnawih hrang hrang chu kan hre bel viau hlawm ang a. Chutih lai chuan hmana Isua thihna leh tuna keimah, keima nun hian inzawmna mak tak a neih dan erawh hi chu kan la man thuk tawk kher lo mai thei a ni. Lal Isua kha Kraws-ah a thlarau a thlah khan a thi tak tak a, A mihrinna leh a lei taksa kha a thi chiang tak zet a ni. Pathian inrelbawlna dan puiah hian ai inawhsakna dan pawimawh em em hi a lo awm reng mai a. Isua kha amah chauhin Kraws-ah a thi emaw kan tih thin kha a thihnaah mitin kan lo thi tel ve thei A lo ni hlauh hi Pathian finna thuk zia leh a remruat mak ropui zia hi ha hi pa sawi tham a va tling em. Tuna kan sawi tak chin hi chu Pathian zarah kan man thiam tlang vekin a rinawm a. Tirhkoh Paula hnenah Lalpa Isua ngei inlarin a zirtir a. Chu zirtirna pawimawh em em chu hei hi a ni, Rom bungruk changruk atanga chang sarih a. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen behin a awm ve ta. Sual pu taksa chu tih borala a awm theih nan tuna chinah sual bawi a kan awm tawh lohna turin Tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Isua thihna hian min thawhchhuahsak ropui em em chu. Lal Isua thih hma khan mahni tha tih zawngin kan nun theih loh nan kan tisa chakna hmanga min salbet tlat tu Setana bawih kan ni thin a. Setanan a duh duh a a tih khaw loh tawh. Mahni thu a nung thei tawh lo. Kan mihring hlui chu Lalisuan Kraws-ah a thihna hmangin min tihboral sak ta a ni a. Kan mihring hlui a thih hma kha chuan kan chunga hotu a rawng kan bawl sak kan master chu sual hi a ni tawp mai a. Isua ruala kan thih tak si ah chuan kan chunga sual thuneihna chu a tawp ve ta lo thei si lo va, chuvang chuan sual thuneihna atang chuan Pathian duhzawnga kan nun theih nan mizalen kan lo ni ta. Lalpa fakin awm rawh se. Chu mai ni lovin mihring thar sual chunga leng thei, piang thar Pathian fa kan lo ni ta a. He thutak ropui tak mai Isua thihna avanga kan chanvo thar hi kan hrethiam ang tih Setana hian a hlau em em a. Good Friday kan hman zawh mek lai hian thlemna leh amah Setana ngei cho loh ena kan lo en thin a chu he thutak hmang hian sual ata kan zalen Setana chungah ngei pawh.